company lo thok me ka lai te hi la metal lo ni a ei tian kan tang la pa lam panin chuan ei zan la tlai lu tu lo ne la ma dan kan an te ko la bo ro te thian le thian le ta kan an fang ko la ko mai ka ko na ri o lo ko ka ka ko thing fal kan han leng phaya an nu la chuan war mel tha te kan han ri ma kan in chuang khop mai te ni po ta hian hi puki ma te na ni a hei chang tu pai tu tilang lo me pakhat chi chan chu ma lo na ta hian thing fal nu la mel tha ber paniam lo ma na zanin chu hlok kan in ti khop mai te ni chen din chu lo na kan thing fal an in po thale mai he ro pui ei zan ani he thiat the nan ei thing fal veng pui ne chak lo ka kan fi lo ma ei ki fi la ni ya dik te ne kan leng tha kan leng phaya lo na when he they ni khat me sang ti som ti poli ni a heta ki mam te ve chun fi tu ma fi kha veng pui ni hani puki ma te ni sa re me he chunga yan ama ala